tuipui dum pol ruya chuan sanghaman na long debisu aron langa sanghaman tu te chu mani na theu thokin an buai hle an ho tu pa chuan an nuaya na thok greenhorn tia an ko nom na thin chu film khur tur shilin avin tuara chuti lai chuan an pialok oil lai chuan hmuna tangin tranpui dil na thuthon an dong thut mai reilo te a coast guard ho helicopter aron lang ve ngal zat bok longkhal tupa chuan oil rig chu engti khuna po puak thei renga ni to awangin anaw te chu in ring renga om turin a cha zui mol mola oil khura thokte ro tu ma reng andam kho chhuat thei aring lo ral khata tonga en hlat nam hanga thira tumlai chuan an mi chhor pakhat greenhorn tia an ko thin kha alo bodaya khonge a om tu man an thezui lo oil khura thok ho mang ang taka anom lai chuan an tan na kong khar chu aron in hong thuaya mei al phezoi zoi kara eng safety equipment ma in bel lo hian tlangwal pakhat hi aron lut chheu mai sa po hrelo ni om fashanin aron lut al zuaya pindan chunga om te chu makti tak hian an ka ho mai ani chuti lai chuan coast guard ho chuan na helicopter po aron thlok nai zela dam kho chuak om an hmu mai lo awangin reilo te le mayan tum nge an thlona her kwal an tum mek lai chuan guard pakhat jok chuan thil hmu anei tatlat mai helipad lampana workers rual ronin zui chho zut chu azuk mufua chu vele zuk pan nain man mo takin anin thiar lut ngal zunga oil rikla chu apuak dur bok nen engchen nge hunan nei don ti po hriat ani to lo helicopter a thlokan ma in oil rig chu aron chim tran tamai chu vele an mani chan chuak tu pa bok kharon che chuak le in structure tlumek lampan chuan avazuang phei ngala thir ban tluin helicopter del tur chu alowa chel betta ani coast guard chuan aw zui tur ma se shelo ang mia hian aoma thei to pa anam trang lai chuan helicopter chuang te chu anlo in sa seng filta van nei thak takin na thok ho chu andam kho chuak vek ani sanghaman tu te chuan ral khata tangin an lo clear thopa makan ti mel le oil khura thok ho lo va chan chuak tu chu Clark Kent tia an ko thin Krypton planet atanga local aming diktak kal el alo ni rang mai ano pan lai chuan elementary school pakhata alut ve thina thil ti theina mak tak nei chu control thiam miau hek lo le boy puinga in aum fo thin amit chuan x-ray kholang mai hian mishing taksa chung te po a mutlang thei veka hlataka thom zoi tak te po a hre phavek le ngal mi thin lunga an ngai tuana te thlengin a mutlang thei le ngala chu wang chuan midang bula khosak po hreom ati fo thin Trung khatan class culture chu an thian pakhat hian nomna takin ron chaya a classmate te point an lo ngei pui viau ni in alang trong kam deng khong taka anin diriam lai chuan an school bus ke chu apuak ta thut mai an driver chuan alir thei khal lai chu thei to pin thunun tumma se a hlo chama leido bangsu chia in tuya an tlalut ta ani Windsor ti ming hi ishave to ayem captain ku la ngai poin Windsor hi khel ve thina sin hep mang hian game za chuang a khel theya engtia khel tur nge kan shrilang che Windsor team mania a lutin iduber game i thangang entirnan Ludo Express hi lo khel ta ila midang pathumin anon join ve don ani game a in tranta atopa chuan kachaka ka wallet chunga kalo mandon poisa tak alom reng to mai wallet a chuan lutin ka poisa hlo chua chu kan withdraw a chu jong chu all sam te mole i game du zong carom cricket pool le idua piang khelin atopa poisa tak i hlo chuak thei description a link a hian lut la Windsor download tin poisa hlo chuak ve ro le school no pang ho chuan tre ngal tuara tlan chua mai thei ani to box si lo mit khap kar lek chungin ba chunga chuan tuiron lut khat nga la
an pil tariai riai mai no pang ho po boruak tla chamin an buai tranta tranpui tu mamo taka anom lai chuan school bus chu tui chhunga ta aron lang chuak talop mai le mak deuh hian vào kam lama nu chuain aom zuya chu thil ti tu chu tu dang ni lovin kla ka ngei kha alo ni mei chano pang pakhat chu angai na shalo tak hian a hoi kwal vel ruaya tuyata an ron lang chuak le tamai chu mak ati hle an le hoi ta ka chuan an thian pa kla ka bus hunga lo la ding mek chu azup mufua mak ti tak hian a thlek zui vong vong mai chuti lai chuan kla ka chu tui chhunga bok lut le in a in lilu le ngal zata no pang dang ten mak ti taka an thlir thap lai chuan ama diriam tu pa pidro sakha tui chhunga tangin aron hnuk chuak le ta thut mai le pi ta chuak khu hal bor bora an thian pa chu mak ti mel taka melin alo fiam sual hle ani tia sha thiam ta atu ka chuan pi ta le anu an ron lenga kla kana chan chua dan mak tak chu soin engtin nge thil ti theina danglam bi ka nei an ron zot ta ani Jonathan Ero chuan afa pani na dik tak chu alo thup sak ram thunga tunge ani mi in an hriat chhuwa vai chuan an en dan adang lam dei don ba ka thil poi taka thleng thei ti hria in a fim khur pui hle chumi tenu fa ho nu chuan an pa fa in an ti duna kla kan dil chu taka an ni na dik taka zo tak sek seka chuan rei takan lo von to thurup top khok chu anin hril tranta in hnuai kong khar hongin spaceship design mak tak hianin ko hmua kla ka chu mission pa ngai ni lo ar sidang atanga lo kal alien alo ni rang mai anu le pa ten engwangin nge khovela an ron tir ti chu hriat ani lo na a Jonathan a chuan chan thatak aom ngei arin thu soin spaceship chabi ni om tak chu anin peta ani chu chabi chu metal mak tak manga siam ania Kansas State a metal lam zirmi mithiam te point chu chabi siam na metal chu voi khatma an la mel hriat ngai lo thu an soi nge kla kapo alo salian ve zela ani na thupnan mi pa ngai anga khusain bara na athok ve thin nikhat chu a na thona puna ronchol sipai te chuan thilmak takan soilai a hrafu ta martop arctic vurama thil danglam takan hmu dan le en fiatura kalan tum thu te chu anin hrila chu chuan klaka beng po aver ngal zarmai chutia tui taka an ti lai chuan truck driver pakhat chuan white dress chu moilo takin alo fiam peka klaka in roll angai phata ani driver chuan ahma chon mek chu tunge ani hre heklo abier in lai chuan an the hu thota buena chuo ngei ringin midang lo om ve te chuan an lo thlir hal thap bok chuta thapui thoin khoyan tum zuya atumang reng in a khoina theita haulo thilpuya thlen main white dress khan aron khabdaya amai ro chu driver chuan bar an chua sanale athil hmu chuan abar khai chiang khermai a truck chu khaltlak lo khopa sop chiatin alo oma mishing thil ti ni thein alang lo Vurama chuan US military ho po an thleng pheita an ho chu pa Colonel Nathan Hardy a hovin puan in an vakaya chulai hmuna an thil hmu chua mak tak chu an wazir chiang don ani an zinga chuan Daily Planet reporter Louis Lane atel ve bok chumizan chuan Louis chuan klakawak kwalvel chu azui ruwa spaceship ro puile danglam taka hian an lut hlol mai klaka chu robot mak tak hian aron pan hnai thema command ki thun lua tum lai takin robot chuan aron attack ta amai ro chu olsam takin lo beile ta command ki chu athun lut ta ani chu vele apia dewa papakhat kal liam zuai hi awa muzuya a auna a chupa chuan aron chang lem lo
amaron zui tu Lois po camera nen aron lu chho ve zela spaceship veng tu robot nen khan anin machon ve ta ani Lois chuan enge ani sheve heklo a camera chu lek chuakin an tin taran rana flash a phet phichiatin robot chuan aron vaileng ngal lop mai a man rozum tak chuan aron latin le ngal chu vele Clark aron thleng pheya van nei thak takin anin chan chuak man hlau robotin avaina khan Luis pum chu aron thi chuak triama damdoi man mai tur aum bok silo chu vele Clark a chuan thil ti theina danglam bi ka nei thu soin amita tang chuan laser eng chak tak hi aron kap chuak tamaya laser sa chuan apum thi zel tur chu achar phuita ani Lois chuan athil hmu le hriat de chu mak ati kher mai reilo te a sipai ho puanin kaina hun te chu aron hing dur dura sipai ho chu ral khel ti hriat tak hian an phengal sung bok Colonel Nathan Hardy le a ho te chuan ral le lama vur hun ron min dur chu an thlir thapa thok le khata spaceship lian em hi aron thok kang ta thut mai angai na shelo taka an en reng lai chuan spaceship chu a in her thuta mu man lo khoparang hian a thok bota ani Lois chuan athil mu le hriat ang te chu uluk taka ziak chuakin a boss nena avakenga amairo chu editor Perry White chuan alo publish dulo na samai athu ziak tamjok chu thil mu sual hallucination mai maya ngai sakin alien ti angreng thuloi lo mai boipui chun zom to lo turin alo hrillet era thilom dan engkim ahmuna wa fin fia vek tu Loisitan chuan aril runa thlak le Daily Planet in an chua sak du tak miaw lo awang chuan a thian pakhat Glenwood ban avapun tangota athu ziak chu internet a an leak out tirdon ani alien thlona po Canada rama Ellesmere Island a alo va tumta chulai hmuna chuan engkim lo program log vector tu Jor-El chu holographic projection mangin aronin lara Jor-El hi Clark a hring tupa diktak ani nge afapa kal ela hena chuan an chena planet Krypton chanchin a hrilta ani next video a chunzom le ani yang video mu nom tak mu chunzom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia